Awle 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 thiltute ka subscriber te leh ka viewer fel tak tak te in zavaiin zing chibai leh vek ula hei le thangkam en vawi 70 na en leh turin ka kal leh mek a ka thleng tep tawh a lui ka thleng tep tawh a lui ral lui sir kawr te chho ah ka kam a eng tak ang ang i maw ka kam hla ang reng bawk si a ka sawi tawh ang khan km thum vel deuh thaw a hla a ni a ahh ke ngatin ka kal char char a hei hu tlai a thlang deuh khu lui a ni tawh a enge kan en dawn kan awk ve tam tan tawh dawn em en phawt loh chuan hriat loh a ni eng pawh ni se hmasa in ka video te min lo like sak zel ula comment leh share te kha min pek sak hram turin ka ngen zo a tin min la subscribe lo zawng zawng te min subscribe hram turin khawngaihna ka rawn dil bawk cheu a ni e tin ka monetize thei tep tawh a public watch hour kha tunah hian sang hnih zanga leh tih vel a awm tawh a a sang thum tep tawh a a sang li viewer in that chuan a sang li a kai har dawn lo va sang li thleng tur a ni ta a mahse monetize dan tak hi ka thiam chiah lo deuh a. A hmaa ka lo sawi tawh angin youtube channel hi pali panga vel ka nei tuna mi phei hi tuna mi hi a paruk emaw pasarih na vel a nih ka ring a ahh monetize ah ka buai a tuna tuna mi ni lo tuna mi hma chiah ka channel phei chu ehh google ads ah ka buai a account nei tawh em nei la nei lo em tih velah khan nei lo ang khan ka select a mahse. a buai tho a min approve sak duh chuang lo va tuna mi pawh hi eng nge kan en dawn a hriat lo va a hmain channel dang ka lo nei nual tawh bawk si a ah a buai leh dawn em dawn lo vem tih engmah ka sawi thei lo tin chumi buai lo tur chuan tlema monetize thang deuh lo youtuber lo ti thang deuh in awm chuan. Khawngaih a min hrilh hre hram turin ka ka monetize theih hunah min hrilh hre hram turin ka ngen min khawngaihna ka rawn ngen mawlh mawlh a ni e umm engpawh ni se hu lui kan thleng chu a ni mai a tiang kan chho ang a a chhak deuh hlekah hian tin chhak lamah lui kawr te chho a awm a chutah chuan ka kam a kan en dawn a ni eng eng pawh ni se kan en phawt ang aw sawi hi thui duah zel lo mai ang tawngkam thiam loh nen a ngaithla tu tan a ninawm thin ka tih kha aw hei lui chu ka thleng a tui dai ngei ngei ngai bawk si a hei tui dai loh tum pawn dai lo theih lo a ni e. A vawt ang reng khawp mai tui a hit in a hit alawm mawle hei khi lai chhak a chhak lawkah khian a ni tawh a thangkamna an chho zel ang aw hei ka thangkamna chu ka thleng ta a kan en nghal mial mial mai dawn a ni maw umm a hmasa berah chuan. Hetah hian thang khatna tlaiah hian ka kam nghal a kan en nghal ang come on awk teh khai a awh hmel loh ve awk tlat lo mai per tlat lo mai a vaw beidawn thlak leh dawn ve hei khu. A chhak chiah pawhin ka kam bawk a hei a beidawn leh thlak dawn khawp mai a umm an kalsan phawt ang hei a thang hnihna pawh per tlat lo a va mak ve awh ka rin teh reng nen ho hle mai kan en zel ang sazu an awm lo nge ni dawn ni ho hle mai thang hnih ka en a thang hnih per chuang lo hei hi perem ah a thang a awm tlat lo mai a hei chu. E lo per thelh nih hi hei e per thelh lo a lo awk a nih hi hei e khaia va lawmawm ve hei lo awk reng alawm e lian hle mai a patil tawl niam ni lo pavalai vel nih dawn hi hei a lawmawm hle mai a a nghawngah tak a awk. Han la phawt ang e hei thang thumna pakhat a awk phawt mai a an lawmawm tak em aw a hei a lian ang reng khawp mai hei hum tham ve lawih chu a ni a nu nge a pa nge a pa chu a nih hmel a a patuai senior deuh lampang tawh a nih dawn hi tlangval senior kan tih ang chi kha maw a nu zawk nge pawh ka hre chuang lo e umm pakhat chu awk phawt mai a thang thumna ah pakhat ka awk a a dang kan en zel ang tah hian a per chu per ngei a eng emaw a awk a ka rawn ti lang lo mai aw tih lan ngam leh ngam loh te hi a awm tawh si a kan tunlai ah hian. Kan tunlai chhang tharah hian maw tun hma ah pasal tha te hun lai kha chuan sa a inkah tam theih siak thin a tin sa eng emaw an kah hian an khua in an hre lo palh ang e tiin an khaw hnaih dawnah ah eng nge. Enge kha hla do an cham vak thin a ni a ah forest department lo kal ange sa kha thawk ru rawh tih a la awm ve lo a ni maw kha kha tun thleng kan chhawm nung tawh lo va tunah chuan kan khawvel lo changkang zel a ah thil te pawh an ti danglam zel a ni ah kan tun lai tun hma. Pasal tha te sa kah theih leh sa awh theih kha kan chhawm nung zel thei ta lo a ni e a buaithlak khawp mai thangli ka en tawh a sazu pangai pakhat ka awk a chuan thil dang pakhat nen pahnih ka awk tawh tihna a nih chu ka rawn sawi lang ka rawn sawi lang kher a nih chu. Sazu thang chauh kan kam kha nia thil dang a lo awk leh mai thin a khitah khian pakhat ka kam a lungpuk hnuaiah eng tak ang maw u chang hi tam zek leh nghal a en ang aw eng nge an dawn awk dawn em. En ang e lo awk leh hlauh mai hei a va ti zia a lungpuk hei lawmawm thin va a khai tukin chu a nuam dawn e ka na leh phawt ang e hei a lian vak lo hei chu a tleirawl nih dawn hi. A va lai lo deuh a pa va lai lo deuh a tleirawl ni dawn hi tlangval tlangval chhuak tan tir maw a lawmawm e en chho zel ang thanga ka en tawhin ka hria a sazu pangai pahnih ka awk tawh a pangai lo pakhat a nih chu khitah hian kam ka neiin ka hria eng nge an dawn khamawn awk leh teh awk leh teh kam ka nei em awk leh teh a awk tlat lo hei chu per tlat lo mai khu hei hetan a chakah hian a kawng a awm a hei nalh deuh mai hei hetan a kal chho a hetan tin hetan maw heng te hi chuan he tah hian a rawn chhuk thla bawk a tah khuan ka kam kha ania nizan lam a kal lo nge ni dawn ni. Umm pawh ni se en chho zel phawt ang aw kan en zel ang a heng lai velah hian kam ka nei em ka kamna hi ka chhinchhiah hran lo va Kam ka nei em? Nei lo em? Eh kan pakhat ka nei a mahse per tlat lo khu. Tah khian pakhat kam ka nei a enchhin ang e aw nal ang reng se kalkawng lah hi kan pause lawk ang a per tlat lo mai khu. En zel phawt ang kan en zel ang sava lian sava lian tak tak an tam khawp mai mihring khan va hrit nge ram ar nge ni dawn ni ka chhak lawkah hian khilai velah hian thil an thai thai mai a. Kan en ang a hetan lungpuk chhungah hian pakhat ka kam a come on awk teh awk teh awk teh a per lo hu kan kam chhuak daih ang e aw hei a kan en zel ang hetan pakhat ka kam a per chuang lo per chuang lo a ni hei kam sawn ang a tah khian pakhat ka kam bawk a awk teh awk teh awk. Te awk chuang lo mai a khu tel lo kam sawn leh ang en zel ang awh tur a vang ta ve hetlai hian pakhat ka kam a thang a inkhei khawp daih mai a awh thelh a va nih hmel ve. Hei tlai hnap khawn hian lo ti per nge ni dawn ni ho hle mai a kam tha leh ngawt ang ngaiah hian khi lai chhakah pakhat khi pawh thang a inkhei khawp awh thelh leh bawk nge ni dawn ni a va ang ve awh thelh a va buai thlak ve hei. Awh thelh leh tawh a va buai thlak e sala a va kam tha leh awm e aw khi chuan pakhat ka kam a e khi a lo bawk ngut mai lo khi a awk leh hlauh mai tan pawh ka kam in ka hria ka kam bet chilh khawp mai a hei a bawk ngut mai. Hei hei chu eng emaw awk leh a tilang leh ta lo mai ni e hei lo bawk ngut mai lo hei hei lawmawm thin ve aw. Mi lawmawm tih piah lam a ni e hei kan la lawk nge chhuak rawh chhuak rawh hei hei a lawmawm e lawmawm e tihian sazu pangai pahnih pathum ka tihna pathum ka awk a. Pangai lo pahnih nen panga nih chu aw chu chu a thun kan lo hria kan sawi ri mai nge eng nge sazu lo a dang ka awh erawh sawi lan kher tur ka hre lo ve lawmawm e lawmawm e en zel ang en tur tam vak tawh lo thang pali panga vel bak awm tawh lo a en zel phawt ang aw kan en zel ang a helai hian kam ka nei em ka nei lo chhak tah zawk hianin ka hria kam ka neih. A lo per thelh leh tawh a va buai thlak e hei hei pathum a per thelh na a ni ta awk vek se ka awk chauh mai tur a nia. Kam tha leh ngawt ang. En chho zel ang aw. Helai vel hi kam ka nei em bih dek dek nge ka nei lo ania nge awm lo tlat awm loh chuan kam lo tihna a ni mai kam lo ania. Heng lai velah hian kamna tur tur tha deuh deuh chu sazu kua te pawh a awm a khitah khian en en zel phawt ang khitah hian pakhat kam ka nei a a per lo tlat. Buhfai chu a zo vek buhfai nen ka chah kawp sia. Chah tha leh nge aw awh hma chu kam chah chah naktuk a la awh loh chuan ka sut anga hmun dangah ka sawn leh ang khitah khian pakhat kam ka nei a hei thang last na ber dawt tu aniin ka hria awk leh hram teh a come on awk leh hram teh. Per ngei mai thang in phei khup a per hrelh leh tawh a mi a nih leh pek hi a a va buai thlak e ngatinge per hrelh reng mai le hei hawi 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 sala kam tha leh ngawt ang awh hma chu thang last na ber en a hun e thang en tur tlem lutuk a tam deuh hlek sal chuan kan la awh belh lo ang tih pawh a sawi theih lo a nia khilai chhakah hian ka kam a. Chho phawt ang e thang lak na ber awk leh hlauh mai a hei mahse lian lo hei chu khu a thu ngut bawk khup ngut mai e khai per har deuh a nih dawn hi a kawng velah awk an la leh phawt ang e hei lian vak lo a phek vek alawm. A lawmawm thin hle mai e ti hian sazu pangai pali ka awhna a ni ta pangai lo nen paruk a nih chu a lawmawm hle mai a hei lian vak lo mahse a awk hrim hrim a a lawmawm hrim hrim a ni umm khai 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 lawmawm a ni lawmawm. A lawmawm tih bak an sawi vak dan ka hrelo umm thang dang la awm se khitah pawhin kam chhohna tur a la awm chho zel a mahse awm tawh si lo a thang kam belh zeuh tur an awm leh se ka va ti em aw umm engpawh ni se. Tikhan thangkam ah vawi 70 na chu ka lo zo leh ta a mahni khan ah vawi 15 na a hmasa ka kam vawi 60 na ka en khan vawi sawm vawi 15 na ka lo ti char char a vawi 60 na tih tur zawk kha ania ka lo hriat sual a umm tikhan khutah thlang deuh kan chhuk nga kan awh kan rawn ti lang ang aw chhuk thla phawt ang e. Hei le ka awh zawng zawng chu pali sazu pangai pali lawih maw pangai lo pahnih a vaiin paruk a nih chu a hlawmawm khawp mai a naktuk zingah a per thelh ho kha ka kam tha leh a naktuk zingah a lo per fuh tawh ang hlawmawm khawp mai. Hei hi lian ber a dawtah hei hi a dawtah hei hi hei te ber lawmawm ve khawp mai maw engpawh ni se thangkam en vawi 70 na chu tikhan ka lo zo leh ta phawt mai a thirtute min la subscribe lo zawng zawng min subscribe a like comment leh share min pek sak hram zel turin in khawngaihna ka rawn dil mawlh mawlh a ni e naktuk ah a hmun ngaiah a hun ngaiah kan inhmu leh theuh dawn nia aw tun atan chuan tawk rih phawt mai teh se a dang en tur an tawh si lo a thang naktuk ah. Ah ka kal hma in zingah maw ah sum pawisa te ka neih takin ka lo neih thut takin thang lei belh panga vel lei belh ka duh a ka lei belh leh anga ka kam belh leh ang tih kha ka rawn sawi hmasa leh lawk duh a ni e ah heta mi pan hna ni em le. Umm khati zawng kha a ni mai teh se ah sawi duah thin lo mai teh ang a tawngkam thiam loh lutuk hi ka buaina pakhat a ni kei pawh khati zawng kha ni teh se thlir tute in za vaiin chaw ei tui hun hman nuam vek ula.